Ole tunjuma chuan Netflix Thai movie zirtirna nei chale munom tak April sang ni somni palian ti chua How to Make Millions Before Grandma Dies ti kha karun recap donani Pimengjui le afate pathum inshang chang vekto soi kyangale suwi te chuan Kuiming Festival lomnan anpa thlana hunan lo mangmeka sui fapa University dropout le gaming streamer ematian kaumei chinpo aron telve bokani Biber chu mi thlana chongchain aboral huna adin mek na thlanlung angaro puya chuan zalve adu thu te chu asoya Mahse adu ang thlan ro pui chu mi hausa deuh te chawin an nei thei thungani emapu thlana festival hunser an mandon lai mekin pimengjui chu acheswal pal hlau maya damdoi in lama anin Enkawl nuwa chokong cancer ani ti an she chuak tatlat mai stage 4 lai alo ni tole ngal Mahse an nu chuan atwar thiam lo lu tukang ti hlawin engma an shil du lo thungani huna nei tamto don lo ti sia in suwi chuan afapa emanena api tlo ve photo turin azil nge ema papa apu hausa tak chu aboral nuwa ama Enkawl tu berle domhlum tu ema cousin mui kota apu chuan a in le lo ro zong zong deuh tho a hlan veka chota chiat chuan ema po in ngei to anathar anei ta api che na veng le an in chu thala in online lama azwarte teya eitur ken sakin avatlo vengei Mahse bongsa a engai lo thu alo shilta ka chuan sangha kan ro a lei sakle a chu po chu api chuan ka le chan na mi ni reng lo ti in adule ta chuang lova ema chu sangha fried le tura a intlar ve ngat noa aron thlen le meu chuan api chuan kain ei por dei to alo ti le loi si tuilum chungchang mai maya pho api du danin ati hlei thei meu lova anin tir hole tange nge ni abei dong deuh chuan a cousin mui hna thuron la turin avakal le a mui chuan kan pi le kan pu te hian an mamo ber chu antana hun kan pe khi ni sin riman nei ti po kan shat to lo thleng thaka an bula hun kan mananga ya lom tia lo fuita ka chuan ema chu api in man lai le che brek reka chuan a in swan lut ve ta thruai mai api la chuan enge moni in shat tun lai chu in local sek mai le ni dang aron kal ngai hlei lo ti in alo vin hlaka ema chuan api hna cancer a vei thu le stage 4 lai ani to thu shilin kapi lungai reng su keiman ke Enkawl ang che ikyanga hun man ka dulom a hanti chuan api chu angoi wangwanga aril ru chu nem vele dewin akyanga om chu a phal sak ve shamani pimengjui chu ma taka thawin thai ho ei tur chikhat kongji anti mai chu zwar turin a chuak thina ema po tlai to ka api pui turin aron thleng ve thei sham kapi tinge min kai tho mai lo a hanti la chuan alarm clock kan ni hleinem alo ti khum mak mai an hokonga api chuan bank ka poisa a deposit don te chuan ema hna lo lut ve su account detail shat ve ngai lo ati deuh tlata ema la chuan kapi ruk ru kan ni lo o itupa kan ni hi ti lo changin anin hnial deuh nak reng mai Sunday alo thlen chuan anti dan fo thin angin annu ina suile anu chate pani chu anron kalveya an uber kyanga nu puile afanu po anron telve ni pimengjui chuan afate kyanga hun man chu nuam ati ve hleya kart khelang o ti in ahlim ve khop mai Mahse an uber kyanga chuan an fanu chu class lama thla angai thu soin ahman ho angreng khop mai apum na chu enge an zel anu bula an hanzo chuan pimengjui chuan emanhe na tangin a cancer ani ti a shiat vek to thu aron soi tamaya emala chuan ataksania shiata phu velom alo ti ol sam et mai annu cancer an thup chungchanga anin hnial nak lai chuan kyanga fanu rainbow te chuan api kalen huna doctor kaninga katidam nge yang che a hanti meu chuan soitur shelo lungche angreng taka an ngoi thuap nuwa an zawai chuan theitop an chhuat tur thu shilin an nu chu an thlamwan ve ngal mol bokani mai che om chhunti taka sui chuan anu khemo khai chungchanga kalpui turle exercise lak thlengin Enkawl tu tura ainda topa
Mahse na tho lai nei ve tho ani wangin mutmu po atwa man meu lo ani ti anui na han siat chuan Enkawl ka ngai reng lo an ban mei tur che sin ti na hau ze ka min ti tir mai ro kanu ifa paduat kiang an kalpui che salang chuan I hau om top si lova ti in su wi chu avui lek zo ka atopa ema chuan keiman kalau kalpui meyang ti in anu chu a min thei sha mani api chu lulin har sat chang nei ve thin Mahse ema chuan fiam thu nen chian ang mai a kom chung le do thei takin a Enkawl zela zan khat po api mu thei lo lungleng lo tong trai chu ema chuan amut na tho silen zar chunga duat takin amut tir ve a ama po mu thluang duain chong kam thlum nei lem lo tak api chuan milak lak lo tia a kau fo china wangin ngai dam adil ve hialani ti chuan an pi tu chuan khemo khai tura an in zui lo le kongji jingtin an zuar du na api chak lo tel nuwa phei chuan ema chuan a taksa shuk fai thlengin ati sak vek to a api chevel a mu reng theinan CCTV ada sak nge bokani ni khatchu bedroom a atol thluk lo nan ema putte soya chuan handrail aron siam sak ve nge ya ala siam uluk lo em zui ani pui hi chu an unau zinga po aphung lung le lak lo ber ani ve shima eitur adap ruk nuwa poisa tle mazong adil le shama akal vele mai bok an uber kyang ero stockbroker ni in sumlama apoite chiam lo anu cancer ta ka chuan tlo reng ngai lovin a in lama shwai ho atum ta a anu lo Enkawl sakmana ema chu poisa pe ka tum ngot ero ema chuan alo narve tlat thung ti chuan Golden Mount wat saket lama chongchai turin an zin haudiala an chongchai ma in api chapal atot lutuka wanga a soisel sak fau thin chu apute kyanga leisak ani wanga adang bundu lo ani ti ashele zela chongchai na prayer card chu api chuan zia tir le in pimeng chui chuan a chung kwa atu le fate tan nuam sataka anom theina tur adil saka Mahse kyanga te chung ko card anwang muchia chu tuman atan engma anlo dil sak ve haulo pute hian ham thatna du wang bakin akyanga cheng tur hian adu tak lawang che ti in eman api ne na han soi chuan chungkwa anei to a ada poimo masaka nga ya lom ti in pimeng chui chuan alo la ti ve chang thung chapal tharero anin leisak thei tange nge ya ema chuan Enkawl char ain huam thua soi nuwa pimeng chui chuan a fapakyanga te bula chen chu adule talawani hunakal zela an pi tu chuan anin ngai na chautul tula achang le in hialin achang le annui dun boka ema chuan api kyanga chen chu shiom ti na pakhat ma anei heklo Sunday alo thlen chuan pimeng chui chuan afaten anron tlo le ngei Beiseiin a in kota a thule wang to a Mahse tu ma anron kal thei tak si lawa chuan anei tur chhopte chu an seng le ta zoka chuta cabineta api poisa da chatte kha alo bo vek mai CCTV chang apute soya ni ti an shanghal bok ema chuan apute chu wachwa chalin alei banga lutuk wang vek alo nia abarul zo theinan apu boral to hne na changa aro chun silver chu shaltura ti in api aron ti boy chen lo nan apek bel ta zok hialani zan khat chu atira eman api in azor na post muaron ngai ven mi pakhat aron kala azwar tupa in an biak na chan du lo thu aron soyani zorlaya ni lo thu shilin alo nar thuaya ema Thil ti ani ti ashan na chungin atupa chu chwa chala nekin korthar apete teya amalam hunzel turatan a treatment a zo vele na chatak zong ve zok turin atitani atuk lama pimeng chui chuan anu le patero khom tu a unau pa ho satak chu vatlo in athi huna athlan lung mantur avadila maselo phaltlat lo alandan chuan pimeng chui hi anu le pa Enkawl dom hlum tu ania masero khom tu ero a unau pa ani thung poisa imamoni chuan idule fate dil mai ta che ti in a unau pa chuan alo nar chiang kher mai pimeng chui soidana thlan lung moi le ro pui tak adu chan chu atu le fate a hoi khom zel theinan ani bera
thlan moi le ro pui tak anei ni chuan an ron tlo fawa Beiseiin ani ema ero chuan api buaina chu chula ti lo khop mai api la chuan ka thlana pangpar ilo da uluk lawani vai chuan ka shan khum chiang ngotang che ti lo changin anin hial ho nak naka chumi nuwa chanchin lom om lo tak doctor ne na chang an shele ta pimengjui treatment te chuan omzia engma anei to lo chuni in ema chuan api chu a shil du lem lo na a Mahse a shathiam vek tho ni na lang pimengjui nat na chu ani telin azwal zela chudakara afate zinga lak lo ber soya hne na a in mun chu alo da sa vek to sui chuan ownership document chu anu du thusam anggein a unaw pa hne na a hlana kyangale ema ero an lung oi lo khop mai damdoi in atanga an chwa nuwa ema chuan api chu a chwa chal hiala api ro chuan a main Enkawl ve angaya lom tia han chan chuan ema chu thinrim tel telin keiman ka Enkawl lo chem ni ani lo zok enga nge I mangai tlat chule ti in akal tau san mak bokani ema chu an in lama akir le a anu chuan ama le apute te ang lo takin anu a Enkawl na konga chuan Beiseilet engma anei ve lawani ti a shezuya I om lo chung khan are thei khop mai kanu kan chwa san vek nuwa aril ruput mang tur kha ka hriat thiam pha ve chawasin tia anuin han soi phei chuan emaril ru chu anuam lovin a in thiam lo hle CCTV changin api chu in chunga khohar taka atei ruk lai le pona a chudau deuh lai te a in shalani nuwa a in son chuak lai thleng chuan a lo thlir ve renga angai em pokani chudakara apute soya chuan nursing home a lo da dei le ngala ba arul na poisa bang pek ve atum po chuan nangman kol zok ro tuna chang chuan tu ma pui tu tur inei to don lo ti in ema chuan a lo narsak mak mai nursing home api chaw tak a lo mungyai awa mu chuan a leinat zual ema kapi ho to angle ti in anin lama a shwai ho le a anu nen duat takin an Enkawl zui ta ni ni khat chu apakyang ate chung kwa chuan rontlo an tum ve a Mahse apute kyang ero aron lu du lok lo wangin ema chuan kapi soidana itet lai chuan ishisel lo ema damna inei theinan kapi chuan asadu ber bongsa ei to ngai lo turin achong chaina ain tiam hialasin ti in anu ina amangai chinzia thu ashil ta ka chuan in thiam lowin atlan lut thuaya Mahse ema pi chu anat na chuan ane to ema wangin lo chon tur po a om to lo zanlaya ema chu thau chuakin api kyanga chuan a thu ve tarenga chuta api chuan ron mangchani om tak hian aron thlek zewa ti chuan atupa zai sakrat ratu kutchel reng chung chuan a chat thlata ni api boral nu loka bank atangin call adong zuya athil shat chumak atingei mai api chuan atan poisa tam tham tak alo da sakreng chuni in ano panlaya api in bank account hon saktura ashwai chuak nak lai te api hena pi ithi ma chu poisa min deposit sakchar la in lian deuh ka lei sakang che ati lai te chu angai to chuak ta war mai ti chuan poisa zong chu withdraw ngalin a streaming carrier aya api du thu samle alo o ve chin thlan in ro pui tak chu a sak ve theita ni